Pathian i pual hun hmangtute kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawinia kan thupui tur chu Krismas dik tak tih a ni dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung hnih chang 15 atang hian kan chhiar ang e. Tin, heti hi a ni a, vantirhkohte chuan vana an kalsan ve leh beram vengtute chuan, Tunah Bethlehem khawthlengin kal ila, Lalpan thu min hrilh lo thleng chu i en ang u, an ti a. Tichuan an kal thuai thuai a, Mari nen, Josefa nen, ran chawpekna thlenga nausen mu nen chuan an hmu a. Tin, an va hmuh chuan nausen chanchin thu vantirhkohvin a hrilh kha an sawi vel a. Tin, a hria apiang chuan beram vengtute thusawi chu mak an ti hle a. Mari erawh chuan thusawi zawng zawng chu a rilruin a ngaihtuah a, a vawng reng a. Tin, beram vengtute chuan vantirhkoh hrilh ang ngeia engkim an hmuh an hriat avangin Pathian chawimawi leh fak chung zelin an kir leh ta a. Kan Bible chang chhiar te Lalpan kan zata mal min sawmsak rawh se. Kristian te tana hun ropui ber leh kan nghahhlelh ber thin chu Krismas a ni a. Nimahsela tun kumah erawh chuan hri avangin kum danga kan hman thin ang ten kan hmang thei dawn ta lo a ni a. A lehlam zawnga ngaihtuah chuan a lungchhiat thlakin a vanduai thlak hle a ni. Amaherawh chu heti zawng hian ngaihtuah ila kum dangah te chuan program hlimawm tak tak te leh thawmhnaw thar te leh kawn chei mawi tak tak te chhep chher chi hrang hrang te nen hun kan hmang thin a ni. A, kan rilru ah Christmas tak tak hmang si lovin kan tisa duh zawng angin kan tisa duh zawng angin kan intlak ral mai mai thin a ni. Kum upa ve tawh fu siin Christmas tak tak pawh la hmang lo te pawh kan awm ve aw kan awm ve mial awm e. Tun tumah erawh chuan hripui avanga sum tam tak sena thin program hau tak tak te leh hlimawm hlimawm te in leh khawlai cheina leh thawmhnaw thar lei a ngai tawh lo a, chu bakah Kohhran ho tan phei chuan insenchhona tam ber thin ruai theh te pawh a ngai tawh dawn lo a ni. Heng zawng zawng kan tih theih loh avang hian Setana chuan Krismas hi ho ta viau te, Krismas hi engah mah A ni lo te pawh kan rilruah te pawh min tih tir mai thei ni nimahsela, Setana beisei loh danin he boruak thiang leh muanawm takah hian Krismas tak tak hmang thei turin kan rilru te her danglam ila tichuan Krismas tak tak hi kan hmang thei ngei ang. Lalte pakhatna bung 19, chang 11 atanga 13 kan chhiar chuan, Lirnghing, thlipui leh mei karah Lalpa a awm lo va, chung zawng zawng piahah Pathian chuan Eliza, Eliza chu aw dam diaiin a rawn bi a ni tih kan hmu a ni. Lal Isua a lo pian khan van miten an hrilh hmasak ber chu khawpui chhung hmun ropui leh hulum laiah ni lovin hmun reh leh khawhar dai dai kilkara mite A ruka Messia lo beisei ve reng te hnenah, Berampu te hnenah an inlar an inlar tih kan hria a ni. Chuvangin he hun khawhar thlak takah hian hmun reh leh hmun tlawm ngainatu kan Lalpa Isua Krista hian kan thinlung ruak leh hmun ruak hi luah khah a duh a, kan thinlung ruak hi luah khah a ama chen atan min duh a ni. Kum danga khawvel sahawkna thil hrang hrangin a a luah khah thin kan thinlung hi tun tumah chuan lal thar pian nan a ruak ve thei dawn lawm ni? Chumi ni thei tur chuan kan thinlung, kan rilru kan ngaihtuahna te pawh kan kan sawi danglam hret a ngai tawh a ni. Christmas lo pianna chu lei miten van thil pek ropui ber kan dawn avanga lo awm a ni a, chumi dungthul chuan tun tum Christmas chu thawmhnaw thar lei a ngai lo va, Thil tam tak kan insen a thin, sen a ngai dawn bawk loh a ni. Chutianga kan insen so thinna a zawng zawng aiah chuan tanpui ngai zawk te, kan chheh vela mi harsa ngawih ngawih te tan kan thawmhnaw man ai te in pe chhuak thei zawk ila a van lawmawm dawn tak em. Tum kum dangah chuan mi neih ang kan nei pha ve lo ang tih a rilru ha indawm kun ngawih ngawih te tan pawh tun kumah chuan chutiang chu a ngai tawh lo va, Christmas Hlim leh lawm tak leh rilru eng thawl takin kan hmang thei dawn a ni. Mi neih ang neih phal ve lo te, mi mi sin leh fen ang te fengin sin thei lo mah ila, chung zawng zawng karah chuan Christmas dik tak hi kan hmang thei zel dawn a ni. Lal thar chibai bukna hun atan hmang hauh ila, rilru hahdam takin Christmas dik tak kan hmang thei zawk dawn a ni. Khawvawt hnuaiah mi neih ang nei pha lo in Inkhawmin lengkhawm thin mah ila, tun kumah erawh chuan mahni inchhungah, mahni inchhung khur lumah Chhungkua in hlim leh lawm takin Krismas tak tak hi i hmang theuh ang u tih kha kan inchah duh a ni. Tichuan Krismas neitu duh danin Krismas dik tak kan hman theih phah dawn a ni a, chumi ni thei tur chuan kan rilru kan ngaihtuahna te i seng theuh ang u. Lalpang kan zata mal min sawmsak rawh se.